Welcome back to my YouTube channel. Tun tumah hian video ka rawn nei leh dawn a, chuan tun tuma ka video rawn neih tur hi Pasal tha Lalnuna ka rawn react dawn a, hei hi Maste te video a nia, episode 3 an rawn ti chhuak thar a, chu chu tunah hian ka rawn react dawn a ni. Chuan tunah reactions kan lo tan nghal ang a, tunah lo en tan ang. Umm The end atangin bul an rawn tan dawn a Rinson squad Pasal tha Lalnuna then thumna nawm hmel khawp mai. Changtute hlute eng zual si chhiar peih vel lo a ni chu. Director Tluanga and Friends Tluang Tluanga zawk. Hmm. Tun chu fimkhur takin kan chet a ngai tawh. Khawi hnih kan che sual tawh a, kan chet sual chiang tawh miah lo ang. Kan che sual tawh mi? Ka han mawl tak e aw, chutiang che sual ka sawi lo. Chet sual hriat dan an va mak. Nangmah nen kan che sual tawh maw ka ti, ka lo inten hman lo. Ka chet sual pui chak zawng i ni lo. Ka chet sual pui chak bawk lo che. Mahse kan che sual tawh tho lo. Tawng tawh suh. An lal fanu kha ka chanpual a ni tih hre reng ang chu. An pasal tha zet zawt lah kha dim tawh miah loh tur. Mahse an val upa Ringgundai kha kan tawn fu leh Ringgundai Min ni lu vang mak fe. Kan fimkhur a ngai ni mai. Ehe. An va nula ve khi chu. Ehe khi chu nula nge nule. Nule. Bo va chak awm loh ve. Nule niang nule kal dan khi. Valin maw ral beng chheng reng reng suh i lu ka lak sak te chuanin i au chhun zawm tawh miah lo ang. Lu lak hnuah tunge au thiam thiam anga ka lu lak hmai lawng ka au vek a. Dik ve reng lu lak hnuah tunge au thut thut maw. Ani ka tawng a min khawi chhe lo. An pasal tha khi an va mawl ve. Thlak mang e kal rawh min chu zuk sawi rawh min hmuh thu hi i sawi chhuak anih chuan i chak lo khawp ang. In pa lo e min khawih chhe dawn maw tia la pawm lo lutuk a. Sam tih dance. Kha kha chu lal fanu kha ni lo tiraw. Ni lo ni lo maw lutuk mai. Bethel chu min lo kal. Chuan Lalnuna chu lo leng ta mai. Oh. Leng ta nang pasal tha te hi chu an chak zawm thei lutuk a buaithlak. Ui en teh u khu, ral ho khan lo kal leh tawh a nih khu khu. Ui a nih khu, a van ninawm zo zai tih engtin nge kan tih ang? Ka pa in ral hi chu hlauh lo hmel deuhin awm ula, engtin mah min ti ngam tak tak lo an tih ka hre tawh. Ui a ni zawk lo mi, ui te chu engtin mah ti lovila hlau lo angin awm ila, engtin mah min ti ngai lo an ti zawk a ni lo mi? A ni zawk mai thei ni. Ui A va chiang lo ve. Ho hi rawn that mang vek A ni zawk lo mi? Thip dawn em. An chuan engtin nge kan tih tak ang? Chhan tur a thip. Ding nghal ro. Ui tunge lo tawng kha ka hmu lo reng reng. Ka hmu lo. In style a thring lutuk. Khatia min hmu lo der vel kha a ngai lo. Ding nghal ro. Inhmu apiang a che tawh su tih reng ringawt mai che hi in lo va han ngei thei lo awm em em in mak ka ti. Beng chheng hlek su, in beng chhen ah chuan ka lu in la ang. Ka lu? Aw in lu ka la ang, ka ei zo vek ang. Ta em em a, i ti mah mah, tuman lu pawn ei ngai lo. Ram hri an lo la, phuar vat ro. Nang hi chu ka chan Lo lo hmel ve. I hmel hi ka duh chi ni lo. A leh leh. Fanu hi chuan lawmpa nei a chanpual chi ni lo, keimah hi min chanpual zawk mai rawh. I hmel hi ka chanpual chak zawng i ni lo. A lo in volunteer Pasal tha, thei ang a. Ui ka hmu zo lo. Hrui hrui a ngai chuang hleinem, min man ngun tawh tho a ti hian kan kutah min kai dawr dawr ula ni mai lawm. Ni chiah mai. Ani chuan ngawi rengin tha takin ka lang cheu. Hman ka awlsam ve. An zing lutuk a ngai an nei ni. Ui lal chu te khan man ami. An la nu kha ni maw Man pawh ni la enge. Ai chutiang lam pawh an lo in van man thei em em bai u. Keimah Lalmuana Ringkundai fapa ka awm alawm. Pasal tha Lalnuna ka han hrilh ange. Umm. Ai ai a tlan dan chiah. Ai hreipui. Hreipui. Yes. Oi. Ai nang chu nang chu. Lalnun. Ei ei. Vai film vai film. Kalvari hmai thing hawng vuah mihlim extend ringun dai fapa Lalmuana. Lalnun. Lalmuan. Lalmuan. Thi dang ringawt ka ti. Lalmuan. Lalmuan! Ka duh thei lo Lalmuan! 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 Ka duh thei lo Lalmuan! Lalmuan! An pasal tha chu ka tah bel ve. Ka har alawm. Enge? Lalfanu te na man. Tu te nge man? Mi sual a. Vai film style bawk in a rawn hawi. Lal fanu ka lo kal e. Lo kal rawh. Eh hmanrua enge tel buhfai nge chini eh chini nen dal. Oh, Crocs ten. Eh, ara. Ah. A phone ang atan. Eh. Naupang hang atan nge ti a bodyguard turin ami. Lalfanu, I'll be back. Yes, Arnold. Hello, Eh, eh, eh. Ngai lo, ngai lo. Lalfanu. Lalnu. Lalfanu. Aw kha tuai mah mah. Lalfanu. Ai le. Che tawh hlek su. Le. Kha in che romantic hma thei lutuk a ka ning tlat alawm. Che tawh su ka tih tawh ami. Romantic a chuan. In che le ni chuanin ka ngen mui ka seng hreh hauh lovang. Che tawh zawk su hual ve vek in ni tawh. A hma pawn hual ve vek in ni tawh min ti ziah, min hual ve tak tak ngai lo. An lo inhmachhawn ngun ve tawh a ni. Ngun tawh ngun tawh tih hi Nang hlau reng reng lo. Khawnge mal em mal chuan inbei ang hmiang. Umm. Inbei ru inbei ru. Insual ru. Yes yes yes. Dawi reuh mai. Ah ah. Camera hma a insawn e. Min kah ro ka hnek dawn che u. Eh a chhan chu tu tur an sawk deuh. Au. Na dawn lutuk na dawn lutuk. Le fanu tu pawh nge ni. Aw nangmah pawh. A nangmah pawh. Chhan chhuak lo tawp ang che u. Tawng dan kha. In duh leh nangmah nen rawn tlan chhuak mai rawh u. Cute lutuk. A hawk san daih bawk sia. Tawp ta se. A tawp ami. Eh tawp. Ngatinge an video kha a tirah lah the end tia rawn tawng bawk a, a tawp ah tawp ta se a tawp ta te rawn ti awm. Umm a hmuhnawm khawp mai an video kha hmuhnawm tak zet a ni episode 4 chhuak leh vat seng tha ang. Umm kha zawng kha tuna reaction chuan tih leh theih chu ni leh phawt se ka video kha tha engtin nih chuan min lo like sak leh ula chuan subscribe kha theih ngei lo ula chuan a theih phei chuan min lo share sak bawk dawn nia next video kan hmu leh theuh dawn nia.